Awle, tun tumah chuan pasal tha thawnthu hlauh nei lo pasal tha khaw thin tanga ziaktu Seraf Pachuau kan lo ngaithla ho dawn ang a. Helai thu hi tlem thu hma kan nei lawk ang a, a ziaktu Seraf Pachuau hian youtube lamah Ih bung eng emaw zat a lo dah tawh a amaherawh chu lehkhabu lama chhuah a tum tak zawk avangin a chawlh san a keimah hian a bul atangin ka rawn chhiar chhunzawm dawn a he pasal tha thawnthu hi channel danga upload phal leh chhiar phal a ni lova chuvang chuan a bul atanga a bung khat atanga bung za leh tih thleng hi keiman he channel hian ka dah dawn a ngun taka min lo ngaihthlak sak a min lo subscribe sak theuh turin ka sawm hmasa cheu a ni hlauh nei lo pasal tha khawtin thanga bung khatna tlang lam khawram chin phul hmun zau tak sazuk ki hreu tha tak mai lo chhuah hun dawh thei taka lo nghak reng tu. Pasal tha kawtin thanga mit chuan khaw dang hawi sawn lo lekin chu sazuk ki hreu mawi leh lian tak mai a kiah pawh sar zam an lo tih fo thin lam chu silai a tin vang vang chung chuan a tawlh phei hriau hriau a. Sazuk pawh a him leh him loh thlirin a hnar a phin dut dut mai. Him nia hriain a bula hnim rawn petin a rawn phei ve zel a. Chutih lai chuan a bula pasal tha veh reng tu an awm ni tih hre hek lo le. Pasal tha khawthin tanga silai chu a puak eng zuai ta mai. Sazuk chu a zuang zawk mai a, a thlang lamah chuan a dawk thla zawk mai. Thangte chuan silai mu chu thun leh vatin sa tlanna lam thifar chu a chhui thla ta a. A sakah chu rin aiin a lo la chak phian mai. Chutia um thlak zel lai chuan silai vawi hnih puak thawm a hre ta. Hmanhmawh em em a tlan thlain an khaw thenawm pasal tha ral hrat leh tawrh Liankima leh a hote pathum chuan a sakah hliam chu an lo kil thap a. Chan tuma an lo rik laih laih lai chuan Thangte pawh a rawn thleng thla ve vatin a sakah hliam thi chiang lo pasal tha Liankiman a lo kap leh tur chiah chu aw ngaihno bei lo zet thawp zawi fiah tak si hian ka sa um lai a nih kha a rawn ti nem tap ta mai. Chu aw lo chhuahna lam chu an hawi thap hlawm a, Liankima vek chuan, Uai, sa kap ve thei si lova mi sa kah sa lo chuh turin em ni Ramiva tia tham lo tak maia lo tawng khumin Thangte chuan, He sazuk hi ka kah hliam a ni a, ka rawn um a, nangni hian ka sa hliam che thei tawh lo chu in lo hliam ve thei chauh a nih hi. Chuvang chuan he sa hi kutthlak hmasa ber tu ka ni a, ka sa a ni kha tiin a rawn chhang ve leh khauh mai. Pasal tha Liakima vek chuan helai hi kan khawram chhung a ni a, i duh duh i lamin i duh duh dana awm rawn tum reng reng suh nava i nunna i hlut a nih ngai chuan haw vang vang rawh a lo ti deuh hlur mai. Chutah zet chuan pasal tha Thangte chuan tawngkam tha in a daih dawn lo tih hria in ka sa kah a ni a, ka sa tel lo chuan ka haw lovang. Ka hawn lo a nih chuan tu man in hawn bik lovang a ti chang ve ta khalh mai le. Liankima hruai zinga mi rawlthar pakhat chuan an pasal tha Liankima bulah chuan Hepa kan sa min chuhpuitu hi kan dah tha mai dawn em ni? a ti nar a lar mai. Chu chuan pasal tha hlauh nei lo, nunnem leh zaidam tak ni thin. Thinlung chu a khei a ni chek ang chu. Chu rawl thar lam chu en pah chuan, I theih chuan min dah that han tum chhin ta che, tih pah chuan a melh ta khiau mai le. Chu hlauh nei lo mitmeng chuan rawl thar tha a man chiang ngei mai. A sam sei hnuang mai kara mitdum fiah fai kak mai leh a pian thiam zia khuanu duan luih ni awm taka mawi chu a tan chuan pute thlazar hnuai atanga cho chi a ni mawlh hek lo le. An boruakin a zir lo nen, Liankima lah in a naute chhan lo tina bawk nen, kei hian ka ngam alawm. Mipa leh mipa chu han sawi fel law law ila, i chak zawk a nih chuan he sa hi in nei ang a, i chak lo zawk a nih chuan he sa hi kan nei ang tiin thu an tlip ve ta nghal a. Thangte chuan engmah sawi tawh lo chuan a silai chu dah thla pahin a chem hriam tha em em mai. A hma lawka puka a chhar chem thir pawh chhawk mawk mawk thei tui ek ve thei lo. Tah chawp ngai lova hriam var reng chu an phawrh ta zal zal mai le. Uluk taka Liankima che vel chu thlirin a lo ding teuh mai. Liankima chuan, Khai aw, in zo law law teh ang tia rawn bawh nghalin a chem chu a rawn vilik phei tle zawk zawk mai. Mahse, khaw tin thang tura khuanu duan bik hmaah chuan eng nge nih kan la hria ang chu. Liankima chem ral lu tam tak a lak tawhna lo thlawk phei chu Thangte chuan awmhmun pawh sawn map lo chuan a chem chhanah chuan a lo sat nghek mai a. Liankima chem bung hmawk kara Thangte chem rawn ta thla chuan a dar uai hnuang chuan a lo sat ngheng mai. Pasal tha ral hrat pawh vawikhat a tawhnaah mihring chang zo lovin lei charah chuan a let tap tap mai a. A nau hruai pakhatin silai chu a lek kan a tum lai tak chuan rang taka a hnunga engtik lai pawha a pai reng chemte chu thlawk dawk chhuak ve nghal zawtin chu silai chu tumpa chaldarah chuan a bur lut ta vaw vaw mai le. Thluak bur a rawn hawn meuh chuan a tlu ta ruah mai. Thangte chu lo ding chhuak lehin a la damte pahnih chu melh pahin dik lo taka mahni hmasial avanga ke pen ngam in la awm em tih pah chuan an kawk deuh vah a. Mahse anni tan chuan han beih ngam chi ni hek lo le. An khaw pasal tha. Khaw chheh vel zawng zawngin a an hlauh rawn pawh vawi khat chiah tawk ve a ni tih an hmuh khan an hlau em em a. Chutah leh upa zawk chu Ka pu ni e kan thiam loh a ni min ngaidam rawh tia ngaihdam an dil takah chuan ngaidam thei lo tu nih chu a duh bik hauh lova ni e that takin kan inbe dawn emaw tih laiin khatiang khan min rawn ti ta si a. Eng pawh ni sela hetiang ang hi inching tawh tur a ni lo. A nih loh chuan ka hmuh leh hun hunah che u in lu ka la ang tia inthlahin an haw ta a. Engtin awm zel ang maw? I lo ngaithla zel ang aw. Pasal tha Thangtea sawi kham vaibel pak khu hlat hlat pah a nak tip maia an rehna tur ram chu thlek vang vang pahin sihpui an tih mai. Tuman an tlawh pawh ngai lohna hmun chu a ngaihtuah rauh rauh mai a. Chutia ding taka a ngaihtuah lai chuan a thianpa Saimawia chuan a dara rawn ben thuk thuk pah chuan I va ngaihtuah muk awm ve an tih takah chuan a thianpa lam hawi vatin Ni e thianpa, saw sihpui luh chhuahtu saw an la awm lova, Ka lo ngaihtuah ve mai mai mawle tiin Zawlbuk pan chuan an inzui chhuak ta nghal a. Zawlbuk an kai chuan lengi run sang kai tur pawh an lo chhuak ve tawh hlawm bawk a, lehna tur tha hre ve ta lo chu Valupa te titi ko tlangah dakin zan hun chu an tum tawi ta ber a. A tuka inbuatsaihna hun tha lo chhuak tur thlirin Tawnmang Rammawia leng turin anni thian dun pawh mutzai an rel ve ta a. Zanlaiah chuan mak tak maiin pasal tha te neih thin hlauhawm lo thleng tur hre lawkin Thangte chu a harh zawk mai. Enge a chhan tih ngaihtuah a beng a chhit lai chuan Zawlbuk bul mai thawm rek chu hria in mit pawh khap lek lo chuan a melh ta ngar ngar mai le. A rin loh lutuk mai a chutia thawm a hre ta chu a thianpa Saimawi chu kai tho nghal vat in bawhbel lamah chuan thawm awm miah lo chuan an vir phei zawk a. An han en chian chuan mi panga lai mai an lo ni a, Zawlbuk kal tlangin lal in lam pan nghala khawchhung awp beh tum an lo ni a. Mahse pasal tha khuanu voh bik hmaa dingin an tih loh tawp tur an ti ni tih an inhre dawn a ni. Lal in lam pana an kal chu Thangtea thian dun chuan inhnuai bel zelin an um chho a. Hmanhmawh taka lehkhal tum an ni bawk a, an pit phei ta zar zar mai le. Lalin hnuai an thlen chuan anmahni rawn pantute pawh an lo lang ve chiah a. Lalpa te inrin loh laia beih thut tum tute chuan a ruka hmu rengtu an awm a ni tih hre hek lo le. Lalin an rawn rap kai dawn tih ah chuan an sir atang chuan khawi lam khual nge in nih? Zanreia hetiang chet lak in rawn tum tia zawhna avanga phu zawk mai chuan an zinga pasal tha chu nui huah huah chung chuan he thilah hian rawn inrawlh buai lo la, kan thil tih tum min dang buai hek suh tiin a rawn vo nghal a. A bula mi chu an mi sir zeuh a, silai chu lek kanga thangte kah mai a tum lai chuan silai lek kang mek tu chu Saimawia silai chuan a rawn deng vir ta zawk mai le. Chutah Thangtea chuan silai a tin reng chung chuan Tumah che tawh suh u, inchet leh chuan ka kap nghal ang che u a ti takah chuan Chengam awm tawh hek lo le. Silai ri hria a mipui leh tlangval lo tlankhawm te pawh Lalin kawtah chuan an rawn kim thap nghal a. Lalpa pawh buaina awm a ni tih hriain Lukapuia a lo chuang chhuak vatin, Engvanga hetia ti nge an nih? Engvanga hetiang buaina hi siam nge an nih? tih chu aw nem dam thlap leh thupe aw tak si chuan an zawt a. An zinga pasal tha Hrangtuala chuan phakhar chhuahin, Ni e, Lalpa. Hei kan ram chhuaka kawng kan bo va, i khua hi kan lo lawi lut a. Heti hi kan thleng ta lo mawle tiin thiam tak maiin an thianpa an thahsak dan te chu an sawi kual vel a. Lalpa chuan Thangte silai lo la lek mek lam chu enin he mite thusawi hi a dik reng em tiin a en he haw a. Engmah hre chiang lova khatia tih kha an nih vang khan engmah sawi ta lo chuan a silai chu lek thla nghalin Lalpa ni e, ral emaw kan lo ti palh alawm mawle tiin thupa an chawi nghal a. Chu tak chu pasaltha fing ver vek Hrangtuala chuan hmanrua hman a tum hle mai. Lalin an in lama lut tura a tih chuan chho ve nghalin, Thangte te pawh in chungchang naktukah kan rel ang, tia mipui chu haw darh tirin pasal tha fing ver vek Hrangtuala te pawh Lal ina an luh ve leh chuan Lal chu a hrawkah chema tin chung chuan Kan rawn kal chhan dik tak chu i hre mai em? tia nuihsawh pah chuan a naute ho pawh Lalnu leh Lalfanu chu an hrawkah chema tilin an lo phuar mawlh mawlh a. Mipui an haw dar leh hman tawh si. Enge in duh an ti vin deuh thuar mai a. Hrangtuala chuan i ro khawnge i dah an ti tawl mai. Mahse Lalpa chuan hrilh a tum i khaw lo mai le. Pasal tha tangte te haw ta pawh an ngaih a tha thei ngang lo. A thianpa rem ti lo chung chung chu Lalin lam panin a kal chho leh ta nghal vat a. A rin ang ngeiin Lalina thawm chu inhnuai atang chuan a ngai thla ta kar mai le. Chutia indawp vel lai chuan khua pawh var tumin a lo eng tan tawh mek a. Pasal hra hrang tuala pawh a awka vin ta hle mai. Tawngka mai chuan a tawk zo dawn lo tih hriain Lalpa chu a hmaiah an beng thuai mai a. Rum fahrana melhin, Khawnge i ro chu i dah tih pah chuan an beng leh thuai thuai a. Chutia an indawp vel lai chuan pasal tha Khawthinthanga chuan remchang a la zawng ve reng a. Han luh chi lah a la ni si lo. Khua a lo var chiang ta. Upa leh tlangau lo kal khawm te pawh chu a lo khawm hmiah hmiah tawh mai si. Chutiang ang boruak leh thawm lo awm takah chuan mipui pawh an lo pung khawm chak hle mai. Chu tak chu Hrangtula duhdan a lo ni fawm nen mipui lo pung khawm hmaah chuan Lalpa chu a nghawngah A milu lak chema tin reng chung chuan mipui hmaah chuan a dinpui ta ran mai. Mipui ho pawh a ngaihna hre lo chuan an ka ho hlawm a. Nizanah Lalpa chu bumin a awm a ni tih hrilh nawn ngai reng an awm lo. Pasaltha Hrangtuala chuan, In Lalpa nunna hi in hlut a nih chuan. A ro awmna min hrilh tur a niang. Amah erawh chu a ruka chet lak emaw, buaina insiam emaw a nih chuan in Lalpa nunna hi ka chhat nghal ang a tih zawh chiah chuan Lalin kawmchar lam atang chuan tlangval hmel chhe tak mai, bum ro em em mai leh hmel en reng reng pawha huai thlah ni awma hmel chhia chu rawn pen chhuakin Lalpa kha i kut tenawm taka i vawnna i thlah vat lo a nih chuan I men tawpna ni ang ti ri lo chhuahna lam chu an hawi thap a, mipui pawh an thum hak ta mai. A chhan chu hmelchhe pa Thanga hi a huaisen zia reng an la hreh lo ni. Mahse sa erawh a kap thei tih chu tlang hriat a ni thung. Chu thawm lo chhuahna lam chu pasal tha Hrangtuala chuan hawi vatin Nang hmelchhe phak khan ka kawng dal zawnga chet lak i tum a nih zawngin in Lalpa hi ka that nghal ang tia lo chhawnin Chempuia Lalpa a nawrna pawh chu an nawrna zual sauh a. Lalpa chu kuai thingthi hnawk chung chuan Khawnge i ro chu tia an nawr nat tak zelah chuan Lalpa nghawng pawh a rawn thi ta ser ser mai reng a ni. Lalpa chuan hrilh a lo tum lo hle mai. A mitmeng atang chuan a hriat hle a ni. Chutia Lalpa an thingthit tir takah chuan khaw thintang atan pawh semte vawm rem zet a ni ta. Lalpa chuan tumah che lo tura a tih tlat avang chuan Pasaltha Hrangtuala chu an en kalh a. Hrangtuala fing kherek reng renga che thin ta chu I ru awmna i sawi duh si loh chuan tia Lalpa chu ṭham tho nawlhin, Kal rawh le, kan khuai thlen hunah chuan i sawi tho tho ang tia nawr nawk nawk pah chuan Lalin luhka ah chuan a nam chho ta dawr dawr mai. Chutia Lalpa ber man tura an hruai tur chu Lalfanu chu lo tlan pheiin, Keimah hi min la mai rawh u tia ṭap zawih zawihin a rawn ngen ta. Mahse Hrangtuala chuan, Hmeichhia hawn tura lo kal kan ni lo, a lo ti ram hmak mai. Chutia an buai nak nak lai chuan Khawtin Thanga Chemte chu thlawk dawk chhuak zawk mai a, Hrangtula chal dar takah mai chuan a bur lut ta vaw vaw mai le. Chu Chemte chuan a thluak bur a hawn meuh chuan che leh tur pawh awm tawh chuang lo chuan lei charah a tlu ta hnawk mai. Chutia pasal tha ber thih takah chuan a naute pathum la dam te chu an inpe ta nge nge a. Next, lo nghak leh zel turin kan chah cheu a ni e.